Ka thianpa nen ramhuai kan kai tho. Ziaktu Rina. He ka thil tawn hi a taka ka tawn ngei a ni a, chakma rama ka tawn a ni e. Sanghnih paka kum khan vawikhat chu ka thianpa nen pick up in fencing atanga kan hawng lam, ring road atanga kan hawng lam chu kawng laiah mi pakhat a lo mu a. Kei chuan motor atanga chhukin kaihthawh ka va tum a, Khawiah ngei kal dawn tiin ka va bia a. Ani chuan engtin mah min chhang lo. Kei chuan a kutah vuanin kaihthawh ka han tum chu a lo vawt vek mai. Ka thianpa chuan inchhung dung chen vel tur atang hian motor light in min lo chhun reng a, min hmu ve reng a. Chutia ka bawisawm lai chuan vawi leh khatah rawn tho thutin a mitmu lian lutuk mai chuan mi rawn en ta kul mai. A mitmu len lam hi ni thei pawh a mawi lo, a tawng ve lo tan a awih har tak tur a ni. Mi pangai kut tum tiat ai mahin a lian zawk ang, lian tak a ni. A rap awm khawp mai. Motor a awm ka thianpa tan pawh chuan hmuh hmaih theih rual ni bik hek lo le. Chutia a mitmu a awm ve leh chuan, Rawn phei rang rawh, Mihring a ni lo, a rawn ti vak vak a. Kei lah chu engvang teh kher nge ni? Motor a lut ta mai lo chuan ka en reng a. Tichuan, rang takin kopang, mihring pangngai tana lawn ngaihna awm hauh lo, kopang bung vut mai, fit 40 vel laia sang tur a chung dihmunah chuan a tlan lawn chho ta zawt zawt mai a. Chu veleh ka thianpa chuan motor chu start nghalin kan tlan ta vang vang mai a ni. Chumi zan atang chuan ka thianpa chu a khua sik nghal char char mai. Kei ngei pawhin ka hlauh ber chu ka zun chhuak anga pawnah mahni chaw a zun a ngai ang tih ka hlau khawp mai. Chakma khua lama eng i lo phur a che tla nasa kan ni a. Kumin June thla khan Chakma khua atang bawkin pick up thovin kan hnathawhna khua atangin Lunglei kal kan tum a. Tlabung thlen hma Bulawngsuri leh Tibarghat inkarah zan dar 12 velah kan kal a. Kawng chanve vel chiah a ni ang. Ramhuai chanchin leh kan thil tawn mak leh hlauhawm tak tak chanchin kan sawi lai takin Kan motor tlan tha lai chu a rawn thi tawp mai. Clutch, gear tih vel engkim a free vek ti mai ila, a mak vek ti mai ang. Rah pawhin awmzia a awm lo, engmah lo mai a ni. Number one a dah pawhin Zawlah ka thian pan a nawr kal thei a, mak kan ni dun khawp mai. A ngaihna kan hre lo chu motor ah chuan kan thu a, kan beidawng ta khawp mai. Darkar chanve vel kan thu tawh ang tihah chuan motor thawm kan hre ta. Chu motor chu kan lam hawi rawn tlan a ni a. Kan bula rawn thlen chuan, Enge ni ta, enga ti nge? an rawn ti a. Keini chuan, Engkim a free vek a kan ti a. Anni chuan, A nih chu mawle, a va mak ve an ti a. Keini chuan, Khawngaihin min lo nghak lawk teh u, kan ti a. Tihnun kan han tum leh chu awlsam takin a lung leh mai a, engmah che lovin a tha leh vek si, a mak lutuk. Anni chuan min kalsan ta a, chutah ka thianpa hnenah chuan, A hnung kha han en lawk teh, ramhuai te hi kan lo phur a ni lo maw? ka ti a, ani pawh chuan a va en ve mai a. Engmah kan phur lo, a ti a. Chumi hnu chuan rilru nuam lo tak chungin kan kal a. Kawrpui chhuah pelh ah a ke hnung a thawn leh tawp a, kan tlaivar ta ringawt mai a ni. Khua var hnu chuan kan han en a, a check nut a lo tha lo va, chu chu kan han thlak a, tluang takin lunglei chu kan thleng thei hram a ni. Zunhin dawt leh milian hmuh thu ziaktu Muanpui Sailo. Zunhin dawt ka rawn sawi tur hi ka pu unaupa nupui tawn a ni a, kan khua hi sawi tel a rem lo va, a chhan chu kan sawi tur a tak hi a la dam a, a pawite kan lo sawi palh hlauh ang e, tarlang lo mai ang. Ama sawi angin ka han sawi ang e. Zan khat chu ka fanu ka ti muhil a, ka tih mut hnuin kei pawh mut ve mai ka tum a. Pawn sum hmun awnga zung turin ka chhuak a. Kan pawn light bulb hi a chian lo vangin a phe zawk zawk thin. Tichuan awngah chuan ka zung ta alawm. Ka thu fel ka zung deuh chiah tihah chuan ka ṭim sung sung mai a, ka hawi kual ruai ruai a. Chutah ka zunna awng lam chu ka zuk melh thuak chuan ka ren phe zawk zawk engah mi pakhat hmai var vek hian ka zun chu a ka lo dawhin a lo ang phuau mai chu ka zu hmu phut mai. Chu veleh ka sa rak ta chiam mai a, kan pa pawh chu rang taka rawn tlan chhuakin, Enge ni, enge ni ta? a rawn ti a. Kei chuan la ding chung si, che sawn hlei thei si lo, la zung dir tluk tluk chung chuan, Miin ka zun an in ka ti teh tawp mai a. Chu veleh inhnuai ami chu rang lutukin a tlan phut a, kan pa pawh chu a tlan chhuak nghal a. Inhnuai zuk thlen chuan kha ka mi hmuh rapthlak zet, mihring nge ramhuai a nih pawh hriat loh kha kan kawmthlang kawngpui sang tukah chuan zuang thlain lei a thlen chuan zu han ding chat thei a mawle. Hei hi a hnua kan han ngaihtuah let pawh hian mihring pangngai tan thil tih theih chi rual a ni lo. A tih ang khan ti ta ila kan thih loh pawn silawn viau phahna tur khawp a sang a ni tlat a ni. Mahse chutah chuan a zuk ding chat thei lawih si kha mak kan ti tlang hle. Tichuan kan pa chuan a chhun theih chin thleng chu chu mi maksak tak chu light chuan a chhun zel a. Kan pa chuan, Khatiang em em a tlan chak kha ka la hmu ngai lo, a ti hial a ni. A hnuah chu pa chu zun hin dawt a ni tih kan hre ta a. Ama taksa chu inah a khumah a mu reng hi a lo ni a, a thla a lo chhuak a lo ni. Tichuan a chhungkhat laina hnai ten tha deuhin an hrilh a, a zak lutuk chu sipaiah a intlar a, kan khua chu a chhuahsan ta vang vang mai a ni. Amah hi tunah hian a la dam nghe nghe. Pu Si Chawnghmingliana palian hmuh thu. Ka pu Chawnga hi ka nu nu unaupa a ni a, Electric Department-ah hna a thawk ve a. Zan khat chu kan khaw school tlanga electric wire a chat tlat mai a, ka pu hi a hna hi nuam a ti a, a tui bawk a. Zan a ni emaw a ni lo emaw siam tur hian siam a tul chuan a chhuak mai zel a ni. Tichuan electric wire zawm tha tur chuan zan dar kua a la ri lo deuh ang tihah sikulah chuan a han kal ta alawm. Heta a thil tawn hi ama sawi angin ka han sawi ange. Sikul ka thleng chho chu ni dang ang lo takin ka hlau ru deuh tlat mai a, electric bana lawn ta mai lo chuan ka awmna lai vel chu ka en kual pap pap a, ka leilawn chu dawhin ka lawn chho ta. He electric ban bulah hian tlaizawng kung lian deuh mai hi a awm a, chumi zarah chuan a hrui chu a lo invet chuat mai chu niin ka siam rei khawp mai. Tichuan wire te chu ka zawm fel a, chumi hnua leihlawn atanga chhuk ka tum lai takin tlaizawng thlang lam ruam awi deuh lai atang chuan palian em em mai hi ka lam pan chuan a rawn chho ta. Ka hlau khawp mai a, Ka che ngam tawh lo hrim hrim, mi hmu ang tih mawlh chu ka hlau tawh a ni. A rawn chho zel a, ka bul chu a rawn thleng ta. A len zia mai chu electric ban sang ve tawk tak atang khan ka la han chhoh en ngar ngar thei nia. Min hmu ve ang pawha a lan lo avang chuan ka lawm rilru hle mai a, mahse ka hlau chu ka tha a la khur der der tho. Chutah min kal pel a, Khawchhung lam hawiin a kal liam thla ta a ni. Chu veleh rang lutukin ka chhuk a, ka leilawn pawh ka kalsan daih. School atanga chhuk a in lo awm hmasa ber te in neitu an pa ber leng haw nen kan intawk hlawl mai a. Tawng chih bah nawk nawk chung chuan, Kha palian kha i lo hmu ve em? ka ti thawr a. Ani chuan, Tu maw? a lo ti haw mai a. Ka hlauhna chu a zual tulh tulh mai. Chutah be zui tawh lem lo chuan rang lutukin kan in lamah ka haw tlang ta nal nal mai a ni. Ka leilawn kalsan tak han leh tur pawh chuan khaw engah pawh ka kal ngam ta reng reng lo mai a ni. Kha thil ka tawn atang kha chuan School tlang kha thla thum dawn chu ka han kal leh ta miah lo a ni, a ti. Rai cheh thla ai. Ziaktu, Henry Kenglawt. Kan vengah hian nula sawn pai a awm a, a hming chu thup mai ila, Mamawi tiin kan sawi mai ange. Ngaithlatute in mi hriatthiamna ka rawn dil a ni. Zankhat chu Mamawi chuan nau a vei thut mai a, a nau vei hi thla rukna chauh a ni bawk a, chuvang chu nge ni, hring chhuak zo lovin a boral phah ta a. Tichuan, a chhungte chuan thlanmual a phum duh lovin an huanah an phum tir ta zawk a ni. A thlan hi Monday a siam niin kei pawh ka tel ve nghe nghe. Monday zanah chuan khawhar inah riak nghal turin kan insiam a, riak tur pawh an tam bawk a, khua chu a har dawn lo khawp mai. Zan dar sawm chu a lo ri ve ta reng mai. Tichuan, thla ai kan hre ta a. A tirah chuan pumna an awm ni turah kan ngai ve mai a, hlauh lamah pawh kan ngai lem lo. Mut a chhuak tawh bawk nen hlauh lam ai mahin ninawm lamah a kal zawk mah. Nimahsela, mak tak maiin thla ai chu nimin lawka boral Mamawi aw chiah a ni tih tun kan hai lo. Thla ai dan ka hriat dan chuan a na lutuk tih leh a hrehawm lutuk tiin kei chuan ka hria. Chumi hnuah chuan kan hlau ta khawp mai a, inneihtu pa ber pawh chuan a hlau ve tho tih ka hre thei. Tichuan rei lutuk loah thla ai thawm chu a reh ve mai a. Reiloteah chuan inchung an lo vawm ni maiin ka hria. Inchung chu a ri dawp dawp mai. Chu pawh chu rei vak lovah a reh leh mai bawk a. Zan dar 12 chu a ri ve tep tawh ang. Khawhar inah hian sana pui a awm a, enna chang phei chu kan hre lo. Mahse, ka hma maia awm a nih vang te pawh a ni ang. Ka hawi nasat em avangin ka hmu ve ngei mai a, a dar zat hre tur zawngin ka lo en hauh lo a lo ni a. Tichuan, cooker in hawng thawm kan hre leh ta. Chawhmeh bel hawng ri in a zawm nghal. Kan mutna bul chiah a ni a, tlangval huaisen intia fiah tum lam chu khawi lamah a ni ringawt. Thiante nen a khawm deuhin kan mu tawp mai a ni. Thil eng emawni hi a ri leh dawt dawt a, a bak chu a reh khawp mai. Keini kha chu thawk pawh kan thaw ngam lo. Thawm chu ring tak a ni. Mahse a reh ve leh mai. Tumah muhil lo chuan zing a lo inher chhuak a. Zan muthilh loh bawk nen ka puan thuah ka tel a, ka inpu chhuak ta a ni. He thawm hi keimahni chauhin kan hria ni lova, in tawp lam ho pawhin an lo hre ve tho mai. Mahse, kan hriat ang thawm zawng zawng kha an hre ve lova, a thla ai chauh kha an hre thung. Putea chuan Thla aina kha kawng thar lamah a ni, a ti. He thil hi a huho a hria kan ni a, mak ve tak chu a ni.